ka thian pa thi jana ka thil ton mak tak mai chu ziak tu kimte aral te he thil hi soi chua po hi a hreom ka ti viu maya amai ro chu ama hi aizola piang le seilian ani lo ba ka aizola hian na thoka aum lai bora lania akhoming ero hi chu chiang takin kata langlo mayanga chuwang chuan aming vel hi chu atak tak karon mangdo na khoming chu ka thop don ti na ni chu ka thian pa marowa kan ti mai thin hi aizola lekha jira kanum lai hian kanin zuina sabe thin khop maya ke hi chu lekha kan zir zoa khan kan kholampang champhai lampanga ka le chhole ta dei maya chuwang chuan aizol hi chu engemote lo chuan ka chuang kai kha ta viau mai bok khati hun lai lekha jira aizola kanum ve lai te kha chuan tun lai angin mobile phone te mimal anga han kol te kha kan nei ve tri tret lem lowa chuwang chuan kan mel hriat hlui te pawh kha engemoni khuwa kan hmu le te hani ngot lo chuan hanin zon chua mai pawh kha thil har sa takani thin ani zan khat chu kanin tuna kan luang me kan saklai hian kanina chuan kapain na thok chu vil turamin ti deuh chu ta wangin ni tin hian na thokin ka chuak ve thina chumini pawh chuan kan hna chu alak lo deuh bok nen thimrak thleng chuan na kan thokani tuna kanom mek na kan saklai hian mi in kan lua thina mi in han lua chuan a ola khan kanin bomlut lo thei si lowa hemi tuma kanin lua po hi in thatak chu hani ran lowani kanin lua hi in chhong li la ya sangania kongan chung chi chu kan lua nia a building hi an sakna hare ve deuh to bok nen kanin lua tak phe hi chu an chei hnum lo lai takania kan building a rawraw hi chuan atlom lai berani bok chutia kan ha thok ho ka chaw ve deuh bok nen zandari rik dona ha deuh taka kanin bual lai chuan kalu velte kalo not phuan vek bok nen kamai mi chinga kameng mi lawa chuti lai chuan sabun nge ni thil dang zokin kanak ne ma hian minon vom pok maya ka chung te chuan chuti nga min han ti du turo mang chu anomin ka hre bok si lowa amak ka ti ngei mai kein her zoka ka mai chu tui chuan kan thleu deuh nok noka kan hoi kual po chuan kain bual mek na bathroom kong khar chu ain hong chuang der si lo he kan bathroom hi in chunga tanga lu mai thei ni lowa kong kapuya tanga chua hian veilam panga tukber pakhata lea chumi pia chuan kan bathroom hi aum chawania amak ka tiang reng viu mai kong khar la chu alowin hong chuang der si lo ka hoi kual ruk tukber ventilation ti velte kanen vek po chuan mishing tan chuan chung lai vel chu lona tura omlo hrim kong an chung chi kan ni ka ti to kha a plan thlapur mai sia mishing chu lon ningat selang zong an tla thom chu ke chuan ngai chang tu pila a fu ber zo ko me an chan chu mishing tan han che tlatna tur chu omlo hrim ani min vom na chu engber nge ti entum chuan kan hoi kual thada life boy sabon sen chu alo soi deuh ngat mai ka taksa min vom na te chu kanin kual dewa kanak ru ading lampanga chu mi chu alo vom ngei mai mi chu awang fu chiang bokan yang sabon tuyaloin chia rei deuh to chu alo nem ve deuh bok nen sabon po asoi boi thei amak ka ti khop maya engtin hanti chunjom chuang lo chuan kein bol chunjom le tamaya reilawa kein bol zo thuaya in chunga chun kalut phei ta nga lani kein ru khol vela thuam no te kan thak do na chuan kanu chuan mama inga tingei nak chu voin lam in na thona I cha sual de ni min ron tia ke chuan chan mai na chang po ka hrelo kanu chuan ka sei chui hrelo mi ina kha inga tinge I so mi min tinon lea chuta chuan kein bual laia sabona miron vom dan te chu ka soi chuaka kanu chuan amaka ti khop mai kong khari hongami min tia ka honglo ti thu chu ka soi le maya chu tiangin a hlo omzong chuan ka soi chuak lo hrim bok
soi lo turi soi ni chu engtin ngai ti pal soi thamai mai te min ti ya ke chuan soi tur dang chu hre chuang hek lo le kanu bula chuan angayang bok chuan ka chang le a thil dang han soi vak tur ka hrelo bok nen kain thak zo chuan chote ka bar sok soka kanin thiar le te ya muturin ka khuma chun ka lon kai ta ni chutia kalon kai no reilu tuklawa chuan lekhabu hluito tak tak te chu ka chiar kol mai maya lekha chiara khuma thumu deuh chunga bangrel ngenga ka thut lai chuan ka lekhabu chiar lai chu ben thak top ang mai hian ka ke chunga chuan atla thlor mai ni chu amak ka ti si chutinga min han ben thak sak thei tu ro mang chu tu ma ano lut box si lo tin mu thil tuma mu kha kani lo shim boka lekhabu chiar tuma thumu deuh kha kani boka wangin chutiang thil thleng te chu thil thleng pal mai nin ka hre si lo mak ka ti to khop maya hanaw wak tur nge ka chung te chu ka thil ton chu ka hril le zo kang ti chu ka ngai tu na sak khop mai a mai ro chu hril le po ni la minoi sak don chuangin ka hre box si lo wa engma soi lo chung ka lekhabu min ben thak sak chu karem vel sok soka khuma chuan muthil tum chuan katlu zal thanga la kame mi ching chun jom ngal bok ka thil ton te hrep chu aruk tak chuan amak ka tiang reng khop mai kain sai huena lam ni lo se hetiang lampang hi tun malampang hian min an ton te an soi ka lo hrebe zau to thina ka chunga hian a thlengang ti ngai na ka lo hrelo bok nen ka lo oi sak ngai vak lowa amai ro chu mani chung nge ya an tlak ta ka chuan ami de dan chu adang lam ve viawin ka hrebok ma se kanu bula ka soi lom poimin oi saksi lowa ka chung te ho bula chon soi chu ka tum lo hrim bok chutia rewak lo kan mai mi ching wang nuwa chuan ke chu ka lo mu hil ta mai ni turani andar za chi ka hrelowa kaoma chuan min thut betla tu chu aum ni mai hian ka hria na ka tho halai nia ke chu mai mi zial an tiang khan kaum ni mai tura ka ngaya thok te chu a har sat deuh mai le ngan in le kan tuma ma se ka che thei ta reng lo mai mi zial te hi chu hetianga anom hian anril ru a har tlang pui thina nia ke chu kameng kuwa ma se ka chunga chuan tunge om ka hre thei chuang lo amai ro chu min del tu pum ruwa kan chu chuan mihring puitling chuan kawma chuan min thut betlat ni mai hian ka hria tin min thut bet tu chu ka hmulo nangin a thori suk mai bok mak chu ka ti khop maya theini se chuan ka ban chuan kawm vel bor chu han vai deuh pop mai chu ka cha khop mai ma se ka kut thak tak ngel po chu ka hiat thei mang si lowa hreum takani chet katuma ka cha thei lowa min thut betu chu mu katuma ka mu thei chuang bok si lo amak ka tina le ka hlauna chu ain zat reng ome reivak lo hnuwa chuan min thut betu chu akal kiang ta niang chu keipo ka thobe ta hok mai reivak lo chung kha min thut le ta ni selang zong ka boral em lo poin ni khuwa hrelovin kaum chunjom chiang ome chung hnuwa chuan ke chu kamu hil ngam tatlat lo maya amma kala nei ngai reng lo na mak tak mai chuan ka chung rila tang chamin tuama kamur deuh chuai mai ka rizai chu kalu khu vek tur khop chuan kan the tluana ka del kil ngal thap bok ka mai zon vel chu ka thok na turin aruk theyang ber jong ka tiko boka ka chunga chuan thil mak tak chu a thleng leng ti mul mai chu ka hlawani chutianga muthil potum to chuang lowa kamut ring nai chuan kabula chuan ron mut ve tum chu anum nimo mi chu aron nek le sat thina thil chu kan ngai tu chianga enge monitak keima min hre chiang deuh tu chu sar thiemo enge mo tak chuan an boral ni rin na ka nei deuh tat mai chutianga ka ngai tu na aron lu nuwa chuan ka ngai tu na chu an hria ni mo engma chu ka ton chunjom taluk lowa kabula lomut ve tum ni om tak po chu engma ka tong talem lo bok zanrei lampang te ani to bok nen
มุดทิลหารสัตว์เหล่านั้นน่าโจกาลวะกะเหล่ามุฮิเลตามนิตูระนี่กะหัดเลฮิจวนควรมาสาจุอันเหล่าควงเทียโตกะบุลาจวนทอริสุกรีกะเรียดบางหารกันียดิ่งลำปังหอยไซซีร์กันียกะดิ่งลำปังฮิกันินบังลำปังอันิโบกจุติยะกันนุงลำปังกะเวลำปังตีนานิโจจุตะทอริสุกะเรียตากะจวนเกยจวนไงชะโลเฟไม่จวนตุงกะบุลาโลมูเวงดโจตีเรียตุมจวนกันินเลตาจุตะเลตุกเวรจังะทายงโลลูตินาอชุนกันนุงลำปังอาจวนตุยหมดโจอโลมูเวชียังงันมีโจอันนุงชนบางินตุงนี่กะเรเทยลวะจุติยะกะบุลามูกะบะมูตากะจวนเกยโจเจตูร์กะอุมเลตาลวะกะคงเลตลัดโตมายีอารูกะกะลวินลักปาเวเตเรงเนนอาตักตะกะหันตนตากะจวนกะปาโลกะติโดนเงกะโลลาวเวียวจกนิโดนนี่กะเจเทโลโจเจตุมจวนกันเบฟัตตาไซซีร์จงจวนกะคงเลตลัดโตไม่สีจุตะกะมาชนปาโจกะลำหอยจวนอรินเฮรตะจวลจวนมายาอเมริกันหูโจมักตีนะลีรินกะขัดอาชันโจไอโซลำปังอาเลขาเจระกะอมไลกะเทียนปังอีไม่จวนมีโจอัดเลียร์ตาริงไม่เลอเมลหมายเวลาจวนหันดังลำวักโจอมเหล่านางอินจุมดังกะหมูไลไอจวนมาโจอดังวาร์ปวบมายามีลาโจอเมลกุลไม่เลงานเกยจุกะลาวลุตุกะจุดยังะกับบุลานรอนมูเวงดไม่โจตูนไม่กันขัวอรอนจินไงโปกะเรสีลวะกันนินนักเรียดโปกะริงเหล่าชิมโบกเองตินเงกับบุลาจวนอารมณ์มุดเทตีงดไม่จวนกะริลรูจูอลวดลุกโตไม่สีอันนี้ลาจวนอามิเมลลาจูอัดหุลดูเดร์ไม่สีลวะอโตปาจวนอามิเตจูอรันปงปูนไม่เฮียนกะเสียอเลเตจูอัดชัวจูลไม่โบกกับมูลายจงขจวนอเลชัวขานตบจินอันนี้ปนกะเชลวะเอาอมบอร์เล่งขานอัดชัวทะจูลมายาจุดอาเจจวนเกจวนกะเลาตัวร์เจ้าตลวันยังโจกามิดสุลมายานี่ขัวเชลวินกอมชุนจมตานีจุดอาจวนกันหัดเลเมวจวนจิงขัวจูอลาวาร์จียังโตขบมายากะชุงเตจวนจอยตัวริมิรอนกายทว่ามาเซหันโทไม่กะตุมจุกะลูจูนะเอ็มมายาตินกะปังเตจูขอสิกสังตะกินมินมันนีตีเชียดไม่เฮียนอลาวซาวูรุไม่บอกสีมิรอนไก่โทตุมตูกันเอาบุลาจวนดำโดยมุมหันมุมไม่ตัวเราเลโลเตกะโจตาอันนี้จวนมีโจอภาษนสักสกะตุยเนนรอนเกงลูตาดำโดยเตไก่นัวจวนไก่โปจุกมุดชุนจงเปเลตามไม่ยันนี่เฮมิจุมะกะข้อสิกฮีมักเดไม่จุจนลำปังอาเฮียนจวลชีนะจนมาลำปังอาเฮจวนกะหัดชาวิเอาเซลชีนมาเซนาเตกันโทโลบาเฮียนจนลำปังอาเฮียนจบเลจิลเฮียนกะจุงอาจวนข้อสิกจุอรุณลูดกะติโดนเงนี่กะขัวจุอรุณสิกเลลัวไม่ชีนะหันปัลจำไม่เทตูนี่เราเฮียนกะลูฮีอนาเตลตัดไม่เลงหันกะขโมเตจุอาฟิเราวิวไม่ชีนบกจูวางจวนกะปาจวนเทเลวินกันอินสักลายเมกโปจุอาววิลตัดตกไม่ชีนะหลังวัลเวตฟมตันจวนปาเตดวงปอจะเลยเทโดโลนาทกหันเตียร์ชวดจูทิลเสียมตะกันนี่มาเซกะปาเบราคานกะดำโลเมียวจวนอติงายชินเสียจุมิโนกะขัวสิกวักโนการทงเวลเลียมาจวนกะขัวสิกโปจมีจูอาเกียนสันเวตัมมายาโจกะโลเอเลยเทโลวะบากะดำโดยฮันเอเวรงง่ายบกเนนกะเจียร์มันเวียวไม่บกเฮมิชงเฮียนเกจิงาโดนจวนกะเกจิโปอัตลาเรงานี่เฮมินัวฮิจวนทิลหันตนจุยวักฮิกันในตะเลียมโลบกอันนูเตยาจวนกะเทียมปาจูอับโบรัลทูกะเชเวเลนัวอับโบรัลนีเตกันเรียจวนขัดยังทิลกะตนมานีจีอาจวนอโลโบรัลโลนี่อันนี้ฮิอันเทียนเตเนนลุยกะละอันชัวจุมินชูนิสัตไลน์ลียอันเจงะจุตาเจงโจตุยอโลเหลวเทียมลุตุกเหลวเนนลุยอาจวนอโลจะสวยเหลวนี้ยสารเทียอโบรัลวังเฮียนมิโลโลเวตาฮันิเตโปกริงรุมไม่อาไม่รอโจ
an khominte hantarlen kil kel kha thil nuam ani lo wangin kata langlo mai ani e he thil hi atak taka ka ton nge ani bok ka thian pa thil ton mak chu he thil hi ka thian pa in ano pan laya a thil ton min shilania atong kamang hian kan da mai te ang ka thian pa hi Mizoram khotlang lampanga omania a thil ton hasoi te hi afiana kanei fik fek lemlo amai ro chu mi ashilve mi awangin asoyang ang hian kan da chhong mayange he thil hi kumsom pani mi vel kani tuma ka thil ton ania kan khuwa hi heti lai hian ramngo hi la thakop maya tuna po hian ramngo na hi chu Mizoram a chuan anei thaber pol kan ni ome no pang saba ve rual kan ni lai tang to hian saba ve hi ka hra thei ema no pang dang te ka kum rual pui bi ka mani chawa aram noi kal ngam anom bar lo lain ke chuan mani chau po hian dai nai vela chuan ka wak to thina saba po hi ka per thla thei thin khop mai nikhat chu ka thian pa zam lian nen chuan saba ve tum chuan kanin thurwala ke chu zingka tangin sabatlan kalau she bok nen chang turin ka chhuwa ka thian pa nen kanin tiam na chu shereng mai la ke chuan zing cho kan bar ma po chuan panga ve lai chu ka per thla to ni karil chu atram ta ke ma chuan chu bar tu chon ka honga ti chuan ka thian pa nen chuan saba ve kan tum kha ka sherenga abula chuan wakalin wasom chua chu ka tumani mase konglaka chuan ama nen chuan kanin tokle ta sia jing lampanga ka chana chuan sawan tam thu te ka soita ka chuan ani po chuan mi chu azui ve tamai bok heta saba kan chan na hi khuwa tang hian kilometer chan ve vel ba khani kher om lo ve tlaizong par kan changa heti lai te chuan saba kha antam hrima tlaizong par han chan te chuan sabalian nu tuk hi han be sei chi ani lo hrim hrima amai ro chu ahun lai na hi chuan sabatlan rawrawa chuan achan nuam pol takani ome seru kher mai mang kan yawangin perthel tok chu atam khop maya ma se saba khan minatam ne boka perthla ka mol po ke chuan ka nei to ni ka thiam pa chu akung chaklam panga chan mun rem duk maya chun ka thutira ke chu thlang lampanga chun ka changa ka chan na hi a thut vel chu nuam lu tuk lo ma se abul vel sabatlan tura ron chuang kai ho hi thingdanga hian an phu masa phot thina chu ka chana tang hian pera ol sam thin wa ngani boka ke chuan alian deuh ho te chu kalo thurnal nal maya karul pui rawa chuan ka kut hi amui ka ti to kha panga vel lai chu ka per thak bel le to ni ka thiam pa chuan a per ri ve ringin ka hria ke po chuan a per thak om tak te po chu kalo mu ve thin boka ma se darkar chan ve vel kan han chan nuwa chuan ka thiana thom chu a re ta mak mai le anu dewa chuan saba rontlan tum ho po chu an thom chu a re deuh ta diak maya ka thiam pa chu arila tram to karinga chhun chu ei thang kan lo ni bok nen chu eng huna po eila chhun lai vela hi chuan heti la hi chon karil hi tram le nge thin ka thiam pa chu zam lian kan tia kanau deuh longa mi chu chang mai si lo ke chuan engemo saba vel ngai chan lak lo neyanga thoma chuangam lo ani yang ka tia kan ngai chang le dewa minute nga don mai ka hnuwa po chuan eng thom ma chu aron chhuwa ta si lo a ming chuan kan ko lea mi chu chang ta reng lo mai ani hi engemo hriat le ka tia ka chana thingkunga tang chuan le ya chun ka zuang thlathuwa ya om na lampanga chuan ka tlan chho dora ka thiam pa chu alu na thingkunga chun lo om ta reng lo mai le ani hi sabarwal thoma rianga ngoi reng hian alo ve zui deuh ni lo mole ka tia ma se keima tel lo chuan ani hi chuan khoya ma akal ngam ka ring si lo wa
ambul vel te chu koroma chun ka chuk thla kanen kwal thuwa ka nu mathar lam ka mulo shim shima aming chuan ka thei to karing chuan ka naw de uruma min chhon tu reng chu anom chuang si lo aming chuan kan khuwa ka thlen ma chuan ka ko tluan thak hi ni maya ma se tongkam khat po min chhon tu chu ka nei chuang lo wani khuwa ka han thlen nuwa chuan kanu le pa te chuan engzan ngain per thla ka min lo ti ya ke chuan ka chhuadona khan zam lian nen kan chang le don nia ka tia wangin kan thian dun chuan kan chuak ni mai tura chuan an lo ngai nget ve mi amai bok zam lian an min ho san chung chang te chu ka soya kanu le pa chuan aban a take o ram noi te chuan chin hi in ril zel turan ninga ya sin le atia kaip te chu in chunga chung ka pa nga engma poking to chuang lo chan anin lampanga chun ka pa phei ve ta ni chuta chuan ka thian pa zam lina chu alo om nge ya ma se ani chuan erwalin ka kal reng leine nang te chu saba ben ji ngai chhuwa ka karon zai ta lo che ni kha alo ti dai mai ni chu keila khan anin ka thlen ma deuh khan ama nge kha ka tok sia rama ka kalpuya ni sia amak chu ka ti ngei mai tin kan chan nuwa po khan tlaizong par tlan saba a per thom te po kha ka hre ngei mai bok sia hemi tuma ka thil ton chung chang makati zual deuh na chu anu chuan ani te chu thingrau phur turin ka hruai de lom iron zai ta si lova amain saba ve ngam si lova kabula thingka phur pain ka hruai de lom ati tlatlat mai choni mak chu ka ti tula mi chu an fiam kwal vel mai ni ka ringa ngun thluk zoka kan zong yel po chuan min chan dan na chu angai rek mai bok si ke po chu kanin lampanga chuan ka phe ve ta top mai ni hemi nuwa hi chuan hetiang thil lampang hi han ton zui ka nei ta bak lem lowa ka thian pa zam liana kha khamini khan kabula khana kalve nge in ka hresia ama alo ni lo tak tak ani chuan ka kalpui pa kha tunge ni ta ang ti hi ka zo na halani reng thina ni tun nu thleng po hian zam lian nen hian kan lain kom reng thina engemoni khuwa khamituma ka thil ton chung chang velte ama ani ngei karin thu kan soingel po hian arui lai beramo engemo ati thutak lai berpo ni se min chan dan hi angai reng zel mai boxia amak kati tak takani tun thlengin kal hlau he thil anton hun lai vel hian keini hi chu kan la piang ve lova kapa min hril tu po arol thar chho tran chau alania arei thokhat ve hle ti chu a hriat mai ome dar ngon khuwa thil thlengania atong tu hi chu aboral dei towa atong tu hian atira chuna soi mai du lova khozola an pem nu kumsom nu vela a soi chawa a hril na te chuan kapa an hril veya kapa in min hril chhong ve le ni Bible phurri chu in chhok tonin tiang dewa kwal deuh du mai nia he tiang hian atong tu pukima tongkam hi han mangle mai la a rei deuh to wangin a kum chi ka chiang talowa kan khuwa in somnga ve lek chu nuam kan ti ve in pem chua san mai chu kan hre ve ting tanga ambul loka kholian ve tak om tho sia mani khuwa han ngai chu ana ve thina ni tum khat chu kan khuwa chuan parul pakhata borala a fel bokan yang khomi tu mai po chuan kanui vek maya soizui po a hlona sa khop mai kan thenom pa nia amborala tanga kar khat nu vela chuan kanar chu khoitu omang mai chuan anai le nuai thina kanarin hi in hnuaya oma ma se kanina tang chu hnai hle thung zan khat chu kanar ho chu name lo hian an ai nuaya lai chu kala in hnuai lam chu ka pan ta ngal rang takin ka le ta in chunga ka lut le ta kanu puile phanau te chuan mino en deuh ha maya ka mela chuan hlona chu an hmunge an lo hre thiam hal ni mai turani kanu chuan enge nia iron let le ngal mai boxia alo tia ka chang lem lo ke chu kamu hal ta mak mai ni
kan nu po chuan min zo chhunjom ta bik lova hemi tuma kana rai kha anasa hle maya an ri chua chu ani ber mai zandanga anai point hoi khatte ma ken ngai to lo shim shima kanu le ka pa ten anin mai zela engma chu an hu be ngai lo nge a ya piang hian man mo dewin anin thuai zela he ka thil mu hi tu ma ka hril mai du lova ka sei jong po hian kala trim ur the ni chu kumsom nuwa chuan ka thil ton chu ka soi ve ta rama hemi tumpo hian ka soi lawang ka ti viau nangin ka soi ta thobani kana rai bak bak zel kha mak angreng tak mai chu zan khat an aina sat em zana khan rang takin ka chuak nga la arin ka mu chi khan ka ding hal chut mai arin bulatang khan mi pakhat samsei korwar ve kha hian kara kan arin chunga akut pahni arol lu ta alo hai wak wak mai ni chu kalam churan hoi thut maya a mai mol mai kha kalait khan ka chhun chiang em la taka a mai kha a plen war vek ni mai khan ka muwa ke chu ka tlan le thuaya ka hlau lu tu kha ka khor ta char mai ni ka khuwa te a signal char maya heta chin hi chu kan ar ai point hoi khatte ma ken ngai to lo shim shimani tin a thil mu chu a soita ni hemi ma hian thil mak deuh ka tong le bok kan la chang che ema hemi kuma kan lo la hi lo ping ania among bera kan neya ka khuwa chu a har thei thin khop mai kan lo nei na ra le lam hian soi neu neu ani tam bok sia ram hoi lo wa thi akha to khian anom reng moti mai turania traw mai cher chi ta hi anin zui le du adu azil trum khat nu pui ka tholai hian kan lo ra la chuan thil mak deuh mai ka hrele peka ka khuwa chu a har ve dewa tal khuang hi ka siama ka khong ri le tlang zel zanre ka bar kham chu thingpui hang inin tal khuang chu ka bori kau kawa chuti lai chuan kan lo ra la chuan kuk ri le roi ka hria pakhat mai an ni lo an kuk chu anin chhon ve nge an kuk nuaya mihring pa ngai an ni lo top chu tin kamut san ta dei kamut nuwa chuan ka pialama thing chu atlori thoi mai hlom thing tlori chu ari ruwa zela ram hoi lo wat mai tin kamut thil san dai zel jing tho ve leya zanlam an lo wa na vel chu kan ena engma thing tlu reng chu alo ngai lo hei mai hi alani lova kalau hi abing ema wangin keipo hi lo thei lo ni lo chuan kariak du bik lova nu pui po ka thau zo ve tamaya nu ram ka thau le ngal ti maya lo har tak ma tran mai ka du ni hemi tum hi chuan khuwa chu a tha ang reng to zan khatna chuan em ka tok ta lova zan ni na hian ani ka to le tak ni zana chuan kamutran chawa thin thi pon kalamu man lawa ka thlam pia dewa chuan phun le bulbul ri ka hrele thina atira chuan ka hlaute chiam lo thom chu are mai ta lawa thom chu awmna chu ain son kuala pakhat mai ponang lo hlauna chuan min mana amma hlau mi lo khan ka hlau ta angring khop mai thlam kong khar chu ka khar ta wata chempui lain kamuna bula chuan ka daran to mai thom chu anasa zela nakin dewa phe chon lung chia tapri hani ka hria tak ni kamul the ta chu ading ur maya ka khodo der to mai ka thu chua ka thom chon ka thlam chu alo hnai zela karulwa chuan tong trai chu aran lang ta hal chat mai bok ka hlau nga ni yang ka thing thria ka tong trai ta hala lungero amuang lo tak zetani chutianga ka tong trai lai chuan ka thlam chak lampang chu aron beng ri pop mai ni chu tong trai lai e ti lo chuan ka meng chiang te sin kabula tal khuang chu na tokin ka bor le nuwa thom chu re ve deuta ka tong trai chhunjom le ta nga la ka tong trai lai chuan thlam hnoya chuan phun ri sepri ka hrele ta ken ti pau khawa ring tok takin kan tong trai lui le tangat maya dar kar chan ve don chu ka tong trai yang thom chu are ve le mak mai bok ke po chu kameng ve le ngamta thom ka hria tak lwa chuan kamu ve ngamta chawani nu ram ka thlo chung zongin min tu boi ta lova
hemi tuma min ti boi tu hi enge ni chi ka hrebik lo ram huai an ni po ka ti chuang lo wa mihring an ni chu ka ring chi abik si lo hunte ain herliam zela kara le lama chuan thom neu neu chu ka hring thin kari te poin an hrebe tho thina kalo hi tle min mi lo ain a fual deuh bi kan yang chu ka ti tam mai ani fawang lo nia bu sengte halo hun chowa chung kuain apuya pangin kan riak luta kanar hulai po kan rialu pui vek bok kanaw lirapon ka boi ema wangin meron pui ve boka zan khat chu thlam hnuya ar kan da chu aron ai le nok nok maya ke chuan ka hrelo der tlat mai ama ka thil ton do kha ka hlau e matin ni nakin dewa chuan thlam thanglama cham pakhat chu aral thadeu nok nok mai bok lira chuan ingai ven tiang ti le light laka chua chu rual ngala ke point ka zui chuak be ngal bok ar chuan lomong lam chu apan thazela ala ai lau lau mai kanum zela wango kanum luta ma se zel chi chu ani ta hau lo mai kanar ai chu ngo chung thile lama chuan ai kual tatlat mai ni chu lira chu lo le ta thloma kalo oma ani chuan chi ni hau lo mai thing le ra ai dei to ram sala kan lo ti in thlam lam chu kan pan tanal nal mai ni patlinge ti lo chuan anung zo ka chuan ka kalngam tatlat lo maya ka tha chu a khor deuh der mai bok kaum reng chu nuam theilowa thlam kan thlen chuan hira chuan makati thu chu a soi le che thin ti turam ta lo chu kan mu mai maya enga tinge ni thilmak hi ka ton thei em bik ni zan ka mu chu kan lamai mi ching man bar lawang tia chuan no pangle kan nu te chu an mu hil toin ka hria lira nen jon kan lameng reng mai chudi rai chuan thok le khata ram lam atang chuan ar bok chu an ron ai le ta chiam maya kan thu chuak dun ta ngal lira nen chuan kanin ena ke chu kalo khule ti ti to arai chu lo hnai zela thlam chu an ron ai hual ta ni chu ke chu ka thodep de pa lira nen chi kan hria arai thom chu rea thlam hual chuan ari deuh sun mai bo phal chu an nok nge ni ari le deuh sung thina karil ru chun ka tong trai mol to thlam chunga chuan kan thungoi ring maya thlam kal hual chuna phun le bul thin phun bul thom chu rea kan thlam chu thok le khata aron in soi hing dar mai bok nasa taka in soi poni shan lowa liran ning ta deuh chuan champui le light chu ala luka tlan chu arwal ta ngala lau chung chuan ka zui chuak ve le ta tungai ni enga tinge min ti boi ring ni tin thlam ko ta chuan hira chu ain ro sa thlam ko ta tang chuan kalo en reng ringot thom chu re ta mak maya chutianga thom re hnuwa chuan themiang mai ania re takani kan thlam thanglam chu ri suwa chumi rual chuan ar chu anai le ta vak mai ma se re lo thlama ke ni po kan lu ta kan mu le ta heta chin hi chu kan ria chungin engma kan tong ta lem lo wani amak ka ti ma kan ta lang ve hrim ani e